ole zo de ya kangkal ve hi tu na hian ei tur kan la don kan lak tum lai tak ania momo le cheeseburger kan eia ti hian kan ti slow deuh lek nge hei ani a thalai an tam khop mai thalai an tama anuam khop mai a chi sang in ti buai po om lovin tin duty te an tha em bokani bol chal fai reng pol te an ama ni sang tak zet ani duty te ti zo po kan jet thian to khop mai ko ma bol pe nuôi chi ka kan ti fak to lawa o e ho chu kan phep e với thầy mà chu phang chu bị lụy vàng anh ấy vẫn đúng chết chẳng bị tổn thương số em mà em bảo chú trên khát mà vẫn số chết được như là ghét phone à khi vẫn lụy đôi nhưng em ghét phone là mà khiến sao nó cũng ghét như là khiến nó lệ nghe thiếu lệ nó có khá bẩn khá mía khá nghe mỗi đều không nghe khang khá chín tầm trọng là vì là thật thế cần gì à chuanin ti la chuan kan fel tang to khop mai fu chung ko tu tha ti ten te le no to ha ba lan mu tu tu ro om la ba chang ha ti le ka kan chang ka om le mai tin zai hian om reng buka ai zol de num na em chu ti hian tu siak na nge ko nge mo competition om ve nge mani ben che sang hin zaya chu ngai thak rang thei bo sound system turu buru lai decoration zong te ngai khian nom ngai thak nom khop mai music lam nei na tu tan chong ni o pan tak ta kan nia tin hei hei thil hi sa en tamil lam siam thil siam ma ning ka ria tin bu zu ki lang zuai bu zu hi a strong deuh nge ni an hui deuh nual me a thil dan rui tel nge thei chu ka hrelo a bu zu ki om lo sen ran pan pe vak lo ang a ti thei trep a ni lek me a chen chu ma rui lo hei lo mel tập chu nam thong na in chen chu rui ta fe in tual e pa in tu chu ani a in cha sang do chen chun lu niam lova ti hianin sang zura an ti zuai ringot hun kan nei lo lu tu kat le ma detail de lek ka ham ti tur po in hun kan nei lowa poi kan ti hle ani tin an thil zorte e fresh tak thiang hlim tak enge satha tak an siam chop chil ang chi mo o a fresh ang chi khati kha atam ma an thiang lim khop mai mi zo kan chang kang zela tin street food te po hi war hi a thakop nia mi hring te kan no tam ve to a kan street food te ro siam tu te tle min kan chang kan vai na konga te ma lak te po hi tha in ka hria thiang hlim tak taka kan ti chuanin zo hi chu thoi thei mi kan nia street food te po hi han ti je theila ani fa te khan han ti je lu chang kang tak takin tu ne ti chuan hum chang a phai lam mi te po foreigner lama po foreigner po patina foreigner lama tang te po na cha thei vek to ani mi ho sa te khan tin ma han chan ula thalai ti hian kan ngei na to ani ti hi no hre kan te to kan ni hianin do kan thei zela a chen chu hu massage he o massage te an lo ni a tin thom no te mi zo kut chuan chi sang te bok ani chon so ti lam wal plak lam ti dong e bethlem lam pang ma son man lai thalak hlui tak mai kha an so a mu nom khop mai a hlut tak zet ani song tu so va en ula thalai
zirlai le khathian tak tak te ho tan te khan ngun thon len pang tak tak thang ka tam tak ko tan pona thadon ni te ga soidwa tilam yang kan le le lam ni ho tu lam nam decoration a te le la ni sun